kalo Nghak Reng che Bung thum na puk chung ka thlen chuan khua ala thim lo boka chhun lama huan chung fangkualin ka tei kolna sat em awang chuan ka taksa chu thlanin ati ban chu apa muang chang chuan ka intifaya hetia ma ni te chawa puk chung om reng ai chuan huan chunga lim taka om ve te kha ka du rum ruma ma se phal sak ka ni lo zanria tan theira bok chu ka ring le a ka in ngai tu a keima wangin khomi puite an buai dan tur chu ka thathiam ve ruaka no pangte ka ni lai khan ka thian thaber thar te u kha abawa mi bo zong khan kho chung mi mei ba ka kho then om matangin mi tam tak an local khomani kha thar te u bo lai khan no pang mei ma ni ila thar te te nu faril rumang an na zong kha ka hriat thiam pui ve vek pa an nei to lowa khatia an chung ko in nga na ve ber chin hriat lova abo ringot mai kha rei tak chung chu an ril ru ana in nun phung pa ngai pon an nung thei meu lo ani kha thar te te nu fa din mun ang che kha kanu le pa te chuan an tong ve mek chuan ni si a eng tin tak om zelang mo kalo tlan bo tapal chu ka in chhir lek ani ka suang tu an ram aka chen veng lai chuan tui kho thla tang chuan thom ring tak chuan om le a thil hriat nuam tak chu ni lo ma se ni zan ang em chuan ka hlau to lo reilo te a rul pui po chu pu ka tang chuan ron tleng lut le ruya he puk chunga hian ani lo hi chu tu ma dang anom lo awang chuan hlau ru viau ma ila thiana ka siam thua yangai ti po ka hria kabula chuan ron in kual le ruma ka thian I chol ha dam theita em kalo ti a he rul pui hian ka hriat du thil tam tak min hril tur nei ka ring rutlat ani rang taka komnel chu kati tur om chhun ani to tlat puk chung po chu zoi chuan ron eng le ta chu a rul pui hna chuan ka thian he buk mak tak le ro pui tak hi tun ma in tu te nge lo lo lum thina ti in ka zota rul pui chuan kalal nu he puk hi tuna I mu chin mai ba ka hian puk chunga hian thil in thup tam takala omasin ram khuai lal sai tluang puyale anu pui fanauten an lo lo lum to thina anni ho kha chu ram hoi zinga po huai thami anni a anni ho kha chuan tu ma anti boy ve ngai lo ram hoi zinga po si huai te kham huai te ro chu an sualin nangni hring mi te tan po nok sakin an chim oma an sual em thin mihring te hi keini nung cha le ram huai te laka chuan in chung nung lara mihring kan hmu chuan hlawin kan thlan chevon thin he huan ro pui tak mai po hi lua tumin ram huai hote anin dona sa thin em a sai tluang pujale a hoten ne na changin he huan hi an lua ma se he huan lua tu reng te chuan huan hi an chua san thiang lova hringfa te ngat phei chu an hmu po a thiang lo hrim chu dan khau tak chu an bo chiat ni la chuan he huan chunga tang hian I he lawa no chua turan ni bok voina Sazuk nu fai mu te kha sai tluang puya nu pui le fa pa te an ni kha ram khoi ho te le keini nung cha te hi kanin zol veka ram khoi te nen chuan chi kanin thla pol veka mi hring ten nu pui pasal inin nei ang che hian kop pui kan nei ve vek sai tluang puya le a ho te he huan chunga hian an omrem to lo ma se kha Sazuk pui le a fai ro kha chu helai muna hian an chen rem ti sakan ni a kum khata in pol turin Sazuk kha he huan atang hian an chua zalen thina si huai te kham hoi lal ho te po in kha Sazuk kha pol tumin an lo chang ve reng thina ram hoi ho te zinga in dona a thlengna sa em thina sin a han ti a karil ruak a zona lian tak lo om ta chu kei hi mi hring kani a ma se tinge heng nung cha te le ram hoi ho in kar boina hian nu lua ka om ti chuani kapa min hril thin dan chuan ram hoi ho chu an sualin an rapom em a mi hring te zinga po khomu choi bo an om chok thin ati a kan khua a ngei po papakhat len deng ram hoi ho in an lo man to a an rim chia in changpat te min eitir ti na soi nge khamule rul pui chuan lalnu khalai lung bangkhwar la ya khan ikut khan ngatte anti a asoyang chuan rang takin kakut chu lung bangkhwar la ya chuan ka han nema tu bang churin in hong tamaya lalnu puk chung ri lama khan lut ro le ati a kasira chuan rul pui po chu aron tleng ve zela
karin phak mia lo in chu puka chuan thil mak dang lam alo la in phum ta fo ni chu avamoi em ve ti in ka aw chu la mistri ten du to ka an duan chu ai po hian puk chung chu ale tam takin a moi fe zo ka ni puk chung chu rang ka chak le lung hlu in a chun eng veka lung hlu puk an lo ti fo thin ang chi chu ani lem ziak le lung ker moi tak tak te chu lung banga chuan a om thlua chuna Sazuk pui ka mu lem po kha om tel bok chu mai ba ka lal thu thlenga tlangwal mel thatak thulai te nula mel tha em mai lem te a chuang boka rul pui hna chuan hemi te hi tu te nge an ni kan ti a rul pui chuan tun ma he huan lu tu lal sai tlong puya chu ani kha asira nula mel thatak kha afanu van ching pui chu ni a mel thatak zeta sin ati a kalorin dan chuan ram huai ho chu mel chetak kinai ven vun te mai sei tak le mit mutung hru te an ni do ne mokati a ma se chung karin dan chu an ni mi lo ka ngoi to na chu hriani om takin rul pui chu ron nui huka lalnu isuang to dan po kha dik thawalom ram huai te hi thil ti thei takan ni a an lan dan po hi chi sang sang in an thak theialom an du hun huna chuan ramsa ten chang theya mishing mel ang po an pu thei bok mishing te zinga po la si zolan ve nok thin kha an tile a karil ru chuan he hmuna hian ka thin lunglal fapa ngak turin ka kala ma se ka be sei lo dan fekani ka ti a rul pui chuan lalnu i pasal tur chu hun tiama thlen ni a chuan i mudon alom chu ni a thlen huna chuan ilal fapa nen chuan hring mi zinga in kir le anga mal som na tam tak i dong rengang aron ti a karil ru chuan helai mun chan chin hi mishing te zinga tu man hrian om si lowa ke hian ram huai pasal ka nei don ti na aniang em o ka tile a zafe chuan rul pui chuan nui le a anui rin em awang chuan puk chu a khok rum theya lalnu i pasal tur chu i an pui hring mi thawalom eng ma lung ngai na tur om reng lo alo tile a tite helai mun hi chua san thoi te ang khuate pot lai ta e ati a rul pui chunga chuan kamule tarana karil ru chu mishing te chen na kholama chuan om renga thil om thei po nia karin lo chu atak nge in ka mu in ka tong chho mek zel chu ni si a karil ru a chuan mong lian zeta thil in khai kha om renga eng thil chi ange ni ti hriat chak na chuan ka khatani naktu ka khuate war phot se kha thil fang mir bu ang deuh kha bel chiang turin ka kal le ang ka tiril ru reu rewa rul pui chuan ching duar chung chuan lalnu i hriat tur ang chin chu engma mai nei lawin hril hriat zeli ni ang tuna i thil ngai tu kha chu i thei ngil hri anga yang a hun ala thleng lo tlat min tile a zana puk chunga rul pui nen kan oma chhun lama huan moi taka ram satin reng te nen kan tual chai boka ka bo watangin hun tama vei ta reng mai engtika nge ka mi nga chu alo lan don ka hrasi lowa ka chung te ka thian te ka ngai na po are ve tiel mi hreng te zinga kir le chak na po ka nei tlem ta khop mai ni khat chu zong ho tu pa chuan kalalnu voina in khuwa mu tir ni dona I in pem ti in min zota makkati khop mai helai mun hi kalu atang khan chua san phal ka ni lowa engtin nge kan khuwa chon ka kal theyang o tin ka zota dil ka ma chuan mu pui lian zet chu ron tuma mu pui chuan local ro le lalnu I lo tual chai na thin fang tur chuan I in pe to chem min ti a rang tak chuan mu pui lam chu ka pana zoi muang chuan van sang lam pan chuan a thlok chhota duaya hla takatang chuan kan khuwa chu ka thira kalung te po a cherum rum thei ni se kan khuwa chuan kir ka du em a ma se chu churem ti sak kan si lo kan kho chung zona kan thlo lai chuan kot thlera mihring kal te chu fang mir tiat lekin ka zu mu a chu tianga ka mihring pui nge ka mu thei po chu kalomin kalunga chem ema karil ruwa an thi to via we mokati lain mihring khuwa ka han mule che chu ka khuwa har thar le em mai ani an ni laka chuan mithi mai ka ni to si a ka hnunga zong pakhat chu leilama chuan a zuang thla a thlok thla ni zok mai in ka sia thar te in chu angai te in lo la ding ve ba ma chu zong chuan lei a thlen thlak chuan mihringa chang tamaya an kom chak atang chuan thar te chu aw lo lawa
tu ma lo chon tu reng an om hau lo an in chu re thiap renga thar te te nu fa chuan enge an tiang o ka mu chak te lul nen ti in ka phun sap sapa kan in lampan chuan kan thlok le a chu zong chuan ka pa chu ka hril ni mia lo chuan a hmingin a ko le a in chung lama tang chuan kanu o ngei mei chuan an ram kala enge ni ta aron tilang langa reivak lawa kanu chu sum hmuna chuan aron ding chuaka mi zon nei ang deuh chuan a hoi kual zak zaka tunge mo kan pa chu ron auta chule a ti long longa kala mu chak te lul nen in chunga chuan a lut le deya nu kavan ngai tak cheu em lodam zel ro o kalau kir le ma chu kati sep sepa mu pui chuan lalnu mu du dang te la nei em min ti chuan kir le to mai kalau rot thuaya huan lampan chuan van sanga kan thlok le te duai duaya kar lawa huan chu kan thleng le thuaya huan chunga pangparim nam chek te sava ramri te chuan kalung len an chok thau ni berin ka hria zong ho tu pa chuan kalal nu in khuwa i mu chu ilung len zia i mel alang chuak vekani khamule i tur chhel zia hi keipo hian mak ka ti thin renga helai ram nuaya ram satri bai om tak tak te zinga hun rei tak i khosa chung hian hetiangai om theite seomi ti le lungleng mia lawa kan zingai om awang te hian kan thla tu te i chunga an lom em ema an lati ngai mia lawin in khuwa le i chung te mu phal sakini a ma se i mangai te i mukim thei lo ero hi chu poikati pui khop mai che alo ti ve suap suapa kan khuwa min mu pui ma kha chuan ka mihring ni na te kalo thei ngil lek lek manani kha engtika nge kamingai hi alo lanang le thil zong zong ka hriat rem bok si lo chu chuan min timang ang ve lek lek thin ani ka bawa tangin kum khat aliam ve tareng mai Sazuk nu in huan chung a chua san hun chu lo thleng dona huan pon a chua don hian huan chung hung na get chu hon nge yanga ya keile he huan chung a cheng mek ramsa te po in nasa takin ram huai dang ten min be thut po a kan lo inven theina turin kan in buat saya mei che om ne mai ma ni ila kumdang zong a in ilo om hian min ti jang khai hle sin kalal nu ti in zong ho to pa chuan min han fak fiam ve a rul pui khan min hrit lok take mi hring te chu keini ramsa le ram huai ho laka chuan in chung nunglar ati khamo engma lo ti lo ma ila heti kalo om ve hrim hrim po hiam thil tam tak ka ti ani he huan chunga hian tuna chuan lalini a keini ram satin reng te hi chu i hnuaya kun vek kan ni idu dan hi za takakal pui ani thin ati a aruk tak chuan ram huain Sazuk a pawl lai chu mu ka chak em ema ma se thil thei ani in ka hrebok si lo zong vek chuan lalnu idu phot chuan sai tluang pui le anu pui in pawl lai chu mu rem ti sakin yalom ati chuan ka phur ang reng khop mai ram huai ho chanchin tam tak hreto ma ila an ma ni voi khat ma mu tir kalani lo eng mel pu nge an ni pok he chuang lo hlaw viau ma ila mu chu kala chak fanani Sazuk pui huan chunga tanga an chua zalen don chuan zana tu tema kan mulowa ralin kul beyan tum ang vel mai hian ram huai dang te chuan min ve renga achang le si halan ron u ruwa thom rimak le rap thak zet chu huan pon lama tang chuan ron om renga thok le khata thli pui tle hum ang mai te hian thinglian pui te chu atluri rum renga thinglian tliak au ri tuar te chu tri bai om tak zetani chung thom te chu katan thil thar vek an lani awang chuan hriat nuam tak ani lo kan pia tlang dunga chuan mei hi aron al chuak triat meya chung mai al te chu a in zui duwa achang le mun khata anin fin le a ti reng chuan tlang dung chung zol le at nuai oi cheng chia chuan anin zui koi ngwa song so eng thil nge ni ti in rul pui chu ka zota trau mai cher chi ni so ati chuan chu eng ti na nge kalau ti thuaya ram huai an ni hi song ho te so kham huai an ni a min be theinan hun rem chang an zong renga sin ma se nang i lo thlen ni atang khan min ne theina chance chu an tan om to lo ang tlukani ati a reivak lawa chuan luikor ruama tang chuan dumde hi amaka taman ron thlok chuaka dumde te chu kalo mu ve fo to thina
chu tiang reng renga dum de tam chu kala mungai reng reng lo thung boruak a chuan an thlok nau nawa kil tin hi an dap khat vek ni berin ka hria rul pui chuan lalnu si huai kan ti te chu an ni so kan tan chuan engma thaman ni lo min tina thei hek lo he huan chunga hian kan him tok le ania alo ti le a chu zan zet chu zan tri bai omawan ni te lul em thok le khata boruak chu are thua pa engram sa ram nge ti po kala hriat ngai lo kan pi ngo pui dur khu patang chuan an ram khok rum ruma boruak hi arit ngoi ngoi chunglama chuan mo pui po chu chol mi aloina thlok kwal renga akha tokin a ram reng boka khuwa van nai ti hriat nan kol kil aron sen phuta khowar tur chuan chu zan boruak rit em me chu tlem tlemin aron lakiang zela ram huai thom beng cheng zet te po an re ve tiala khuwa var fel chuan zanlam boruak rit lutukin min tuam na sat em wang chuan ka chaw ngoi ngoi to dil chunga tang chuan Sazuk pui chu ron chuaka amit meng moi em chuan min ron en renga chu Sazuk mit meng poram mei chuan min ti zam chelo chawani mihring te zinga nu patang then anom chuan an thi sante an khongai em thina chu Sazuk po chu lainat na chuan ka khatani ram huai ho no chu an ni khan ramsa ani miawa wangin he huan hi a chu san ve rem si lova ama awanga indona a chuak fo thin chu a hre omati ve hle ti ka muthiamani rul pui chu Sazuk ron chua ve le chuan a bul lama chuan a tleng phei ngal zur zura Sazuk po chuan a zui ngal wata ram satin reng tenen chuan kan in zui du'a bung lian pui fang mir bu an khai nul na hnuaya chuan kan va thleng phei hlol maya chu thil mak deuh chu ka hmu masak per ai khan alo thang lian fe to le ngala engma kwa hmu tur omlo mong kung bul lian zeta chuan rul pui chu atleng luta Sazuk po chuan a zui lut ve ta ngala kalorin dan chuan gate lian tak hi an hong tura kalo ngai kha ni a karing sual hle ni ka zak le zaka chuan mu pui chuan min on thamin mong lera chuan min tumpuya kan thlang lama chuan ruam rai dup hi aloin phar duai maya kan omna bung aya lian ma bung pui chu alo ding fura khu lai bonga khuan sai tluang puyale a hote chu an cheng ania tin mu pui chuan min hrila rul pui le Sazuk chuan mong hnuai chu an thleng ruai ani to a chuti lai chuan thla ai an soyang hi ni mai in ka hria patling rol ngei mei hi bung kunga tang chuan ron outrial ruana ka phuna salutuk chu ka omna mong zara tang chuan ka tla thela ka thlir reng lai chuan bung kunga tang chuan eng thil nge ti po ka hriat lo thlasei le lian zet nei hi aron thlok chuaka eng thil nge ni ngai a taksa te chu adum mul thura atin te chu a seizum sung boka mu pui chuan lalnu khu lalpa sai tluang pui ani khu ati chuan makkati hle a puk chunga lemzia ka kha chuan mi pa mel tha el tiang ngai zon ngoi tur mel kha ani si a tuna alan dan khu chuan ram sarap om le tri bai om takani boxi kati hiala lalnu ram hoi ho chuan an lan dan an thak zut thelom lo en reng ro min ti a chu thilin leya thlen rual chuan mihringa changin Sazuk chu achul kuala chu tiang taka mi pa mel tha chuan om thei po karing lo hialani Sazuk chuan ngaina ti hriat zet hian aron nor ne a chuti lai tak chuan zanlama kan thom hriat bok kha aron om le a thipui te chu aron tle le huma a kha tokin ko la phezuai zuaya eng thil nge thleng hi kati chuan ram huai dang hoin in pol tur hi an lo ti boi reng zela lom ati maya an ni pahni ero chu chung thom ri na satak chuan ati boi chin ei lo emoti turin sai tluang puya chuan saruak ngalngatin Sazuk chu apola makkati mawang chuan ka en thangam manglo bung li na kan chhun jom le don nia